Kolasib Vengthar Pastor Bial Kohhran mipuite leh fianrial hun min hmanpuitute vawiin June ni thum kum 2021 ni nga ni hian kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk leh che u. Vawiin kan fianrial hunah hian ringtute tan tha ve tho nge tha ber tih thu kan ngaihtuah tlang leh dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Genesis bung 13 chang kua. Ram chu pumin a awm duai lo vem ni? Khawngaih takin ka hnen ata hi inti hrang mai rawh. Nang vei lamai kal chuan kei ding lamah ka kal ang a. A ni lo leh nang ding lamai kal chuan kei vei lamah ka kal ang, a ti a. Abrahama leh a tupa Lota inbiakna tawngkam a ni a. Pathian malsawmna an lo dawng a, an lo hausa a, anmahni ni lovin an ran rual enkawltu te nen lam harsatna an tawh tak avangin he thu hi Abrahama'n Lota hnenah a hrilh a ni. Thiante u, Pathian i rinna chu a taka i nun chhuahpui ve leh i hmaah thil phurawm tak leh hlimawm tak tak te a lo la inhawng dawn a ni. Nangmah leh inchhungkaw mamawh leh i zawng tam tak pawh awlsam taka i neih theih turin i ban phakah a awm ang. Heng thilte kan duh chuan neih theih dan kawng a awm zel, ringtute chanvo a ni tel teh meuh mai. Amaherawhchu rinna i nung tak zet a nih chuan i chanvo chu hnawlin Pathianin ama duhzawng a thlansak theihna tur chein a hnenah thuneihna i pe zawk thin ang. A chang chuan Pathianin fiahna hmuna i awm rem a ti a, rinna nung nei lo la chuan nangma sahimna i zawn a tul ngei ang. Amaherawhchu i rinna a nung a nih chuan mahni duh thlang lovin i awm dan turah Pathian chu thuneihna i hlan zawk ang. Hetianga a thuawihna atang hian Pathianin thil pangai mai mai te thlarau lama thilah a chantir thei a, kan tan thanna kawng a ni. Dikna leh mahni chanvo kan dah pawimawh tlat chuan kan thlarau mit hi a tivai thei a ni. Khawngaihna kan hrethiam thin lo. Pathian rinna kawnga hmelma lian ber chu sual a ni ngawt lo va, duhthlanna tha ve tho tha tawk si lo hi a ni. Tha ve tho hi tha ber hmelma a ni. Hei hian ringtute min hruai bo thei tlat. Kaina pawh khan a tha ber ni loin a tha ve tho kha Pathian tan pekah a duh tawk a nih kha. A chunga thil thleng chu kan hriat kha. Tukina kan Bible chang thlanah hian Abrahama hian A ram duh zawng lai ber thlang sela, mihring lamah chuan a fin thlak berin a lang a, a dikna chanvo pawh a ni ngei. Mahse chutiang a ti lo a nih chuan a bula awmte pawhin mawl an ti hle ang. A chanvo chu a tupa Lota hnenah pe a duh thlan tir a, amah chu Pathian a innghat thung tlat a ni. A ropui hle mai. Kan zinga mi tam tak chuan Pathian a innghat lovin keimahni dikna hmachhuanin duh kan thlang fo thin. Thiante u, Pathian lam thlir tlat chunga kal kan zir a ngai a ni. Kan dikna chanvo piah hretah rinna kawnga kan kal a ngai a nih chu. Genesis bung 70 chang khat leh chang hniah chuan Pathianin Abrahama hnena a sawi kan hmu. El Shaddai-a ka ni. Ka duh zawng angin nung la, nang nena kan inkarah thu ka thlung anga nasa takin ka ti pung ang che. He thu hi nangmah leh keimah a ringtute tan a sawi a ni tih i vawng reng ang u. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen.